Part masalama khan yukino le takao te chu parka inhule in takao kha amu hila amu manga anau panlaya anu birthday lum lai te huin yukino chuan takao chu a ena katan hian a tlai ringem ati sapa ti chuan yukino chu ina chuan ho in phone call la hmanga chu tuina a hriat theih thu te chu suin lelema mi chuan I thil tui hriat na chuan hma a sawn ve deuh tina mi alo tia yukino chuan a hriat mai lo thu le a hma chuan chocolate le zu bak a hriat theih lo thu te alo soya ami biak chuan zu chu ngei turin le a hri sel na ta na a that jok tur thu te chu alo hrilh ve boka chute anin biak zo chuan yukino chuan engma lo mai kani ti in a tho hala atuka chuan a alarm set chu lo ri in a tho chuaka tukver lam chu enin ro asure ati sapa erong te chu bolin akal thinna huan lampan chuan akal leta a takao bula chuan a tiffin pai chu pe in kha kaloken che I tiffin ka ei sak char char te sia atia le khabu chu a pezuya pheyok lamin zana chu ni in takao chuan hei hi amana tlom meh lo sin kalome o atia le khabu chu kewin en kwal vela pheyok asia mek thu chu suin yukino chuan wow nangma tan mo tia azo chuan tuta tu nge ani ti alangai to lo thu le meiche pheikhok ani thu chu suin ala siam dik thei lo thu te chu asoya yukino chuan a pheyok chu phelin takao chuan ake chu te in akelem chu aziaka chutia azia lai chuan yukino chuan ama chuan kakal thangai lawa lo ti in takao chuan ina chungchang mi soi tin lo zot fata yukino chuan kong shang shanga atia takao chuan a chungchang engma hriat ka nei lawa ana tho akum le engboy na nge to chin ti te aming tak ngial po chuan ka pui thei lo bok ma se min hip tlat sia atia ti chuan fur chu zawin ni pui ani le to a yukino le takao te po chu ani mukhat to hlea yukino chuan takao chu class a skip to lo wanga alom thu te chu suin ma se diktak chuan fur hi top thailo se ka ti ati sapa takao ni na ani mu chinna a khan kalin nipuya chuan mundang dai a an thu te chu asoya takao po chu awai ve chin lea a u inson te chu puin a u bial noina choi asom chuan na tho tur ka nei sia ti na kala ni le tha chu liam ve zung zungin august thla an chong kai le ta a takao po chu nipuya chuan ni tin na thok china a tuition fee le a pheyok zam na man ruwa le na atwak ve china yukino po chu angai ve chin lea a pheyok tur chu siamin tho chhuaka akal ve thei be seina siam saka yukino chu parka khan kal thinin beer chu in china atuka khochin tur te chu angai to china ti chuan september thani in takao chu skula akala a chan te chuan lo kawin kani hmulo na arai hle mai ti in anti ti zui bor bora a chan te chuan takao nun man dan chu high school gal lai tan chuan a khowar thak du tur tho te chu suin ra asurnia first class a skip se tho te chu an soya chutia anti ti pheimot mot lai chuan teacher office atang chuan anjir tir tu pani te chu an lawin zui chhuaka takao te an local pel chuan yukino kha alonia takao chu ding chotin a chanu chuan miss yukino ti na vatlan phei ngala naupang dang po lo tlan phei ve ngalin yukino chuan 5th period thleng om tur thu te chu alo soi ve mulmula takao ave en chuan na lo en renga sin chu lowin thlakin a champa nen chuan bolen lo benga a champa chuan yukino I aban tur thu ishilo mo tia zo chuan takao chuan tunge ni poishat lo thui na lo changa a champa chuan
Yukino chu third year mai chao ni na boina an nei reng chin thu te suin acha nu chuan Yukino in engma ti swal a nei lo thule Yukino chu tu emo pa in lo ngai zongin pubalak na third year student ho chu achunga an swal hle chin thu te chu alo soya thuthang diklo tak tak te tidar kwalin anu le pa ti hialin an sha thu te suin thil chu akal thui tak ema wang chuan Yukino chuan a na chu a chol san mai angai thu te chu asoya an champa chuan Yukino chu a fel ema police ne na te report turania alo ti ve boka ma se an principal chuan school mal phaw a hlo wanga angoi bau pui thu te chu an suya chutia an ti mul lai chuan takao chuan Yukino chunga chutianga chichin te ming chu azota class bana chuan an class a vokalin takao chuan nangma hi third year mi aizawa chu iniem tinawazo thora Miss Yukino chu aban mel kha vati in aizawa chuan khamitenam nu kha kangai ven mel viawmi alo ti le tha a takao chuan amaya chuan beng churin achami pa te chuan akut chu lomanin an soisa ta sheba Yukino ina bumve che ni mo khongai thlak lutuk akum zat po ishitop nang ti te chuan lo aw elvela atuka chuan takao chu Yukino ne na anin mo chin na khan vokalin Yukino chu alo omlawa dil kama khan vokal le in Yukino lo ding ring chu awa muwa Yukino ina mu chuan makti tak hian alo ena takao mai chu lo khem no in benei chu alo in bela takao chuan khopui lo ri in ra sur lo ma se heta hian kaum rengang ikianga ate sapa Yukino chuan o kha chhana dik tak chu ni kani mu masak bera kala thushil cha chhana dik tak ani atia takao chuan ra sur ta se ila omve rengangem ka chhana kha chuan ra asur lo pon katia atia classic Japanese textbook a atizuya Yukino chuan ngaidam dilin classic Japanese literature teacher ani ti ashat arin thu suyin school naw pangho chuan ka chanchin a sheveksia mase nangchu ikovel ti takte a hian iching renga aniem ti in enge ichunga thleng atizuya takao chuan iti danzirin beer ki in jawa rail station a katlulom atia Yukino chuan oi ti in takao chuan kafiam thoni kha minen kanin swala chu zong chu alo ti vata chutia anti ti mol lai chuan kol ron phein khopui aron ridur dura ro na sa takin aron surzuya inte lampanin antlan vata an hu zor veka ro aban nu chuan Yukino ina chuan kalin Yukino chuan takao kamis chu lo no drawin takao chuan erong alo bol ve meka aiturte chu ein an hlim ve hlea takao le Yukino chuan hehi kanuna kala hlimber chumanyang ti in an ngai to duna takao chuan Yukino chu kawin kadu cheng ke sha atia Yukino byang chu rontai tekin ahoisona ma se insiam rem vatin Yukino nilawin Miss Yukino ni kha ishito lomi alotia takao pula chuan lo chu in an khwa shikokuwa a in son tur thu chu asoya kelonga kal angai pon kema a kal kazira ti in takao ne na chuan engkim wang khan kalome atia takao chu loadingin ikor min hotir wangin kalome kawa in thlakange ti na kalzuya a in thak zo chuan imi en kolna wangin kalome min shi thiam dunya kawa honge ti na kalzuya Yukino chu chapin takao ne na an hun mandun te kha angai to a thothutin manmo takin atlan chhuaka amanmo emawa chuan pheyokpo abun manlawa stepa te chuan atluwa thovatin atlan zuya takao chu in noya chuan loadingin Yukino thoma shat chuan awa hoilet vata Yukino kathil soiwang kha mingai damdon nya ka thiam lawani baka ka hoi shim chea ka mu masak ber chang che khan ka pe hel tur ang mai ni oma zinga bir inin hlathu min cham kuma nilengin mi thu soi ngai tha a
chan chin voi khat ma i soi ve ngai lowa school naupang ka ni tih i hriat vek ti ro kha a fer lo ani zirtir tu i ni tih hria ila pheikhawk chung chang kha engmah ka hrilh lo tur che nia mahse engmah ka tluk thei i ring lowa nga ti nge engmah min hrilh lo tiin a ang nasa mai a engmah thil pawimawh i sawi ngai lowa i buaina i ngai ve lowa kha wang khan a lawm mal takin nangmah chawin nun ni hman thin tiin a au vaka Yukino chu lo chap zoi zoi in a va tlana Takao chu a va kwah thlopa ring takin a chapa tuk tinin skula kal turin ke in siam ve china mahse ka hlau ani ka kal thei ngai lo mahse kha hmuna khan nang hian min chan chuak ani tiin anin kwah vong vonga tichuan hun chu ral ve zelin Yukino po an khua a hoa Takao chuan nipui a liama thlasik ania atia final exam a mark a hmu chet thu te a pheikhawk siam na tur lidara paisa a hman na sat thu te winter break chunga part time hna a thaw thin thu te soin enge ti ve chinang le ti in ka ngai twa thin atia sin chu lewin thlakin vur lo sura Takao chu Yukino ne na anin hmu chinna khan avakala Yukino ina lekha alo thon chin te chu chiarin Yukino tana pheikhawk a siam chak chu ada a kipon mania kalkazira engtik nia emu chuan kema a hlataka ka kal thei huna ama muturin ka kalang atia ka video te milo en sak china wangin kalo me ma chuan khongein milo like sak ve chinula chuan milo la subscribe lo ni chuan milo subscribe ve ton nia chuan in chan te mo in chung te mo nena khan khongein ka video te hi milo share sak ve ula chuan in movie don te kha ran request ve chinula lo ti lo tlinzel ka lo tum don ania